ina chuan hoto in nan tangi chuan yu yan chu mangtha a kalmai atum chu yu yan chuan akuta lowanin kabula hian lo mu ro min soinon tir su ati a du thlan tur nei talo chu nan tangi chu amu ve a zinga nan tangi har chuan yu yan khosi khluat chu mang ang taka chenghuang kawin ashila chengwang chuan Miss damdoi ei turin ishil lawami engtin nge akhwa sikle thei Jason Khan ei the ngi lo turin atia sin apanga dai watangai ati a nantangi chuan adaya nga ya mo ti in angai to hle a baju ma shedeu chung hian a in chia luma yu yan chu atak sa manga tilum chu atum ta topa anu dewa chuan yu yan chu vakwa in yu yan pon alo kwa let ve a anmu hi le tabok Reideu nuwa an ruma Jason kha yu yan chek tur hian alo luta an lo mudu na mu chuan dim te hian a chhuak le ngal nan tangi lo harin chengwang kawatum chu yu yan chuan lo pot le tin re lo te kalo kwa phot che ati a anu dewa chuan chhuak donin Jason lo chu reng ne na chuan damdo indam chan china zota Jason chuan surgery twang taka an nei thu le engkima tha thu a changin Chenghuangin khosik I nei le ati a kalo tlang nga la ni hi ati lai chuan nan tangi chuan Dr. Jason kapa chu engtin mo alo te wata Jason chuan Miss nan hadam ro ipa chu kan zai twange ti in alo changa nan tangi chu a hlim hle lom thu te chu a shela Jason chuan ti tura shil kani a ka ti mai chawa lom thu soya ngai lo yu jong khosi ka re to chuan ka kal ngal mayang damdoi lo e chala ti in a chuak nga la Jason chuan nu chuan nan tangi chuan yu yan chu damdoi pek ba hian engtika nge kapa ka mu theyang ati a yu yan chuan nangma chia in ngai to ro midang ngai to angai lo Jason ne na shitlang damdoi ka cha a Jasonin a endik nuwa che ipa chu I mudon nya ati a nan tangi chu a mil hlim ngal hle atu ka chuan chengwang nen damdoi ina chuan an kala yi khan lo ti dingin unaw nu chu mu inwam hle mai mahse unaw pa ayanin abula omtura ati wang mai che khan adwa che ilo in ngai ringot ani mo imol hle mai a infiam kwal na mai mai ta na mangche ani kha ti in lo chong ela nan tangi na kalsan tum chuan lo dangin ishe lo ani mai thei ifa titlatura ayanin ati lai khan she omti na anei mi alo ifa ang mai khan I khongai thlak hle mai ati khuma nan tangi po chuan zamap lo hian atoke lini ye mana nan tangi kha kani to lo I chik ching tak kha ka chunga ala thoka mo iti mi ti pa a bengin ikaten nom takhan ka fa po kha soive to su imol hle mai ka shilang che yu yan hian a chan rei to lawang che engtika emu chuan kala tor tir ve khopang che ati a engtin nge min ben gam zok ti ya lini hi in ben let ve tum chuan a ku chu lo manin nan tangi chuan yu yan engte re nge khata din kha itum ati chuan yu yan chu alo chhuaka nan tangi chuan ka dik lo min ti a ti ro en ro hei inaute chunga ka ti ve dan ani hi ti in yi ban rek ama a in tha atum na lai kha a me sakta waka yi chuan na ti le in chwata chuan a chhun no ka nan tangi chuan yu yan en pa hian tinge she omi ti lawem ni ati a yi chuan yu yan chu banin ayan analutuk ati chuan yu yan chuan du tok ro tia lo vi nin chengwang tinge he nu hi heta ala oma ati a chengwang chuan Miss Lini hian kan thon don chuan abana zaile tur thu soya ti in lo soya yu yan chu thin rim hle in tuna hian rampo na thon bo nga lang che u adu lawani chuan adu angei chuan thi mai ro se ati a yi chuan khonga yin min kal tir lu su ka kal san theilo che ibula ka omdu khonga yin ti in chap chungin yu yan chu abana yu yan chuan lo phi son lup yi chu chengwang chuan a shwai son nga la an kal nu chuan nan tangi chuan yu yan yi thil ti swalte thupa ramdanga kaltir chu thil thataka ni chu ati chuan yu yan chuan chu tiang wanga ni lo alo ti wata nan tangi pa warta Jason le nan tangi chu lo omin Jason chuan ipa chu a thato lutuk lo oma om to lawa
mahse thil echa in damdoi te echa se surgery zo lim ani wangin indi malangai tia soilai chuan nan tangin apa a en venga Jason chuan kapi tia a kau chuan nan tangi chuan kapi ti in min kau su Dr. Jason kalom lu tukania kapa chunga engemo athlenga ni chuan khonga yin mi shilwa donia ati a Jason pon ole ka ti turalom ti in chhuaka anu dewa chuan jinglo kalin tang yuyanin a chwa che ami ati chuan nan tangin lu lo thingin jinga chuan kapi khopu ya pu berbeturin ho a uncle nan adam fel huna shwai ho turin nanja in mi ron ti rang nang chu yuyanin kaltir che aphal don law ma seilungai lola engpo ichunga thlengse south family te ilam kan chang tatania enge ti zelitum I chendo nem ati chuan nan tangi chuan chenringo chu a horiaw yuyan le yi te hi until ti man ka mu tir nge yang ati a chuti lai chuan yuyan lo kalin I mu zo to chuan hoa hun ti ya nan tangi ka yatum chu nan tangi na du lawin Mr. Yu I do thailo hle mai tinge min veng tur da bel I du a katlan bo thailei nem alo ti a jinga bula chuan kapa hi ikuta kada tia asoi zo ma chuan yuyan chuan apo chuak dor dora kara hian nan tangi chu rekin mi padang ma a inui mel ka muto tura ni law I una pa po ni se ati a kara chang chuak to in nan tangi chu kongkal pa hian apo dor dora nan tangi ne enge moi shat le ati chuan yuyan chuan chengwang zuila I du la yang che ati a nan tangi chuan aril ru in chulai mun chu yuyanin nuama ti chen zia alo ngai to a dor chung chu lutin chengwang bula chuan keima en kwal ka du min kalsan ro ti in a shila a kalsan nu chuan meiche pani hian nan tangi chu musit tak hian kan nan tangi chu enge hela yai lo ti ve reng renga en reng che po hian heng lai thom no te hi ilei phave do nem ni engtin ngei lo lu ngam zok in en ro hak turi nei lo mel lutuk mahse mis nan shom ti su I ote kan omalom I du thlang ro kan lo pek sakang che poisai nei lo chwa min shilla ti in an noi so vela dor ngak tu lo kalin miss vang chi bai o friends changin thil lo thleng thara lo en ro u aron ti a pakha jok chuan dora hian mina zunga lu thayam ni kal to lo tur ni hi miri theiri manam tlat ti pa hian nan tangi chu a en deuh khera dor ngak tu nu chuan nan tangi chu kapi mamo I neyam ni I leidon lo chuan te kwal mai kan phal lawanya alo ti a nan tangi chuan hetyang hian mo in manager in customer boy puya zirtir dan che ati a na thok chuan a hnuaia thok jau tangi chu kawin mi si lo en puila thomno khoitir su ang che ati a nan tangi chuan en kwalin a en pui tu nu chuan miss thil na li she hle mai khakor faldum kha ramdang designer ku chwa kania tlem te chia ti in a en apiang chu alo shel fia zela dui te chan dun kha lo kalin na thok te chu an hawa ka en kwal lain he nu hi in local kwal tira kamut ati chevek chwatir ngal ro u alo ti a na thok pakhat chuan jaw tangi chu hawin tinge atlom na lam chau en pui ro ka ti che kha iwa mol ve ati a jaw tangi chuan kan thom nuan en du chuan an du zong en theina an neya soi thei kan nei lo ti in lo changa a aya thu zok chuan iwa zak lo ve ti ya bengin kan customer pani te bula hian ngai dam dil ro ati a ben le atum chuan nan tangin lo dangin jaw tangi bula chuan an shil lo che ami an ben che chuan beng let ve ro ti in a shila du I lo chongin nan tang south mi ya ila in ngai ringem ni million anga I chet vela alo ti chuan nan tangi chuan du hi chu alo beng vele se a du hi chuan min beng ngamamu ti in athin rim hle nan tangi chuan du chung ko fanu ni ma la khatyanga min ti theina kha I nei law jangcheng south la cheto ma se a south mi le sa kala ni reng engpo ti ila nangni pani ai chuan ala thazok ati khuma fangi khalo chong ve in nan tangi chu I chong hoi hle mai karin dan chuan south lam
in tla che to sia yu yan pon nga tan ma ati to lawang che alo ti ve a nan tang chuan jinga kolin fu chung kwa le fang chung kwa tla che turin ka du ti in a shila du hi chuan south lam fanu ila niya mo in ti mi phone call le mai mai mang khan ka hlawa ka rin che iringem ni mo in hian tunge ka ni ka mu ti rang che yu ya na du lo nu ve mai mai ini kha ti in nan tangi ben le atum chu yu yan khan aku chulun manin a mer saka nan tangi bula chuan kor thlan nan huni mang rei lu tuka an lo ti boy che em ni a ron ti a nan tangi chuan min ti boy ngam lo zok jaw tang he thom no hi pekla adang ke en moi min ti pui hau te nen khan pek vek ro kalo la vekang ti in thom no chu a pe a hoile tin miss du miss wang ka shilok lo cheu wangin min sha thiam donya in du tokin in bazar thayang ani lo pon in howa ngai karing du chung kwa le fang chung kwa te chuan boina an tok me kang ti in a kal sana yu yan chuan dor ngak tu bula kan thil pek tir hau kha ina run da ula chuan helai hmuna hian nangni pathum hi mu cheu ka du to lawang ti a shilin a chuak zui ve ta ngal dui le fangi te chu kol dong rualin an pa te chuan imperial south home mi te poi soi an na yam ni ti ron zo tin kan sum do na andang chat vek ania ti in an ron hawa makan ti dun hle kara chuan yu yan chuan nan tangi chu kart pe in mamo i nei chuan chengwang i lo shil don nia na thila ka zin do na ni ni ka chamang ati a nan tangi na kart lak pa in ka sha e ti in lo chang ve mai bok yu yan chuan ka mei chei ni a tu man an khoi thei lo che ati chuan nan tangi chu kara changa chuak nga la an tlan nu chuan chengwang ne na yu yan chuan yi enge chanchin ti in na zota chengwang chuan lungai su athleng fel to o en thareng tur po ka da ngal vek alo ti a yu yan chuan nan tangi ko lis ka ena jinga nen khan anin bia a fang le du chung ko chunga thleng hi an thil ti ani nge yang mahse imperial south te hian thil ti thei viau mahse river city chu an khoi thei lo jingnan hi arukin ipui don nia du le fang chung kwa te hi ti chat vek ka du alo ti ve a nan tangi lo langin ko la donga a chan chuan du chung ko ho tu ber mr du hi alo ni a mr du chuan a ming te soin nan tang ino pan la ya ka pum chin che kha i thei ngilem ni alo ti a nan tangi chuan vo ina du ting chunga thil thleng kha soi tumani chuan ibyak tum ka nilau ti a kol da atum chuan mr du chuan vo in thil thleng kha kalo sheve a kan jaw du hi chu ala no panga a thin te hi a chhelu tuka lo ngai dam sham sham ro ti in naktok zan hian doksen river city ya chan hai te pawlin auction kan nei dona somna kart kalo thonang che tingi ai o a ka ngai dam dil na min pom sak ro o alo ti le sha ma nan tingi chuan ole mr du naktok zana kanin mudon nia ti in ko lan da a du ting kha lo kalin kapu tinge ani kha auction a chuan i som ve a ka chunga athil ti hi en ta che a ron ti a mr du chuan iya le tu wanga hetyang thil ti ka ni hi ti in amak le mai khanan tangi kha imperial south home mi mo ati chuan du I chuan imperial south home po ni se river city a thu nei na an nei hle nem yu yanin a hoboka alo ti ve a mr du chuan lung oi lo tak hian jang changa chuan tu pon min hlawa sin tunge du han tiang tunu lo musit ngam hi ka om lawa mo anti yem ni a lunga su ipu hian ka puyang che naktuk auction a hian enge ka ti thei ka mu tir don na lom ateli a nan tangi lo lang le in jinga nen in bia in du le fang te chu enge chan chen lo ti a jinga chuan an boy to khop mai du te ber hi jang chen nen in som na thuk ta kan nei ya river city lama shat kan nei wak lo wangin kan chui chaklei thei lawa ati a nan tangi chuan du han tianin naktuk zan hian auction na atel turin min soma local vela engthil nge antum sha ta chak omalom alo ti a